pamiril ru ha po uta dorte lama chuan a leng pheya eitur te chu avalam Mikey chaw a hmuwa uta chu a ho to thu lo shil Mikey chuan pem pu uta nen in bia em tunlai chu thil vei deuh ani in ka hria a ati chuan ai bemia lo ka hmu huna ka lo zo donia pamina lo ti ol sa meta Mikey bok chuan lok pam bia pa ilani em nge inin chen to zok tin lo zot le peka mo entin nge ngai zong ka ni ti hriat tui nge hril che tin pamina lo zot le ta hlo maya dokan hnuai tang chuan u ta chuan poiti hmel deuh chuan a lo ner tlok tloka inei ka ring rungu ta lom Mikey na lo ti ta hlawa pamikal hnu chuan u ta chuan Mikey chu thil dang dang azu awang chuan hauzuya Mikey ero chuan isha du tak ka zo sak che lom thu mi hril zok ro alo ti ve thunga dino te po an chet maksak veu lai chuan motor chu alo pip vak vaka light in alo chhun eng phut mai dai alo nia u ta po pamiril ru ha mel deuh a hmu chuan ava pan hnaya sausage ava pe I ho to emo katia tim pamin alo zota ka di der che lom ka hmu tam lo che hi a thazokin ka hria a ti in alo changa tuna chuan I thanangin ibula ka omang I du min hril the ania ati zui zata dai te lampo Jessica in phel ruak kunga lo chuak lai chu thla lo lak saka ani chuan phone chu lo chhuat tum CCTV a omvek thawalom dai na lo tia dino chuan engei lo ti don tin lo chhuak ve boka nangle ke hian soitur tam tak kan nei nangkha I zar veu te chuan korwa haro dai na lo ti le maka akal zui dino po chuan zui ve ngala Jessica bra ha thatura avalet le chuan CD a kom ruak kha avamhu pami chuan dino anan zin na Jessica kalve atum lo thu a shil dante ma se alo kalve ring thu le thlate hian an lak duna wanga ariluna thu te chu u ta chu alo shila thalak te chu alo hmu ve u ta po in mak ati ve deuna a ama chu zo fia phot tur chuan alo nge na thalaka kha chuan aning close mil veu mai a chan dik tak ki zon chwa watangai ni kha ti in thu ron alo pe a dino chuan dai chu vo zui vatin enge soila avatia cheng nuai khat ka hnar siam tirnan hian ka senga sin dai na lo ti chuan choi turin min du emni dino ana lo ti thuaya poisa kha chu enga tan vakati lo ma se karil runa zo khi ati damnan ngai dam dilin ka kebula hian I thing thitanga yang dai na lo ti shoka panhnai satin dino an ateu lo mai engma ti swal ka nei lo ibul chan ma sakani kha alo ti si daya thinrim sawa khang ka chungai ti zongjong te kha ati lain dino an ichan ma samia walom alo ti le tlata ngai dam min dil don lo mo acha e chans voi khat ka peliang che ti in stage lam chu dai chuan a pan sana mic chu lai in chulai muna akal chan chu Mikey a hmutur ani le dino le Jessica ta na fakna a anin lan na tur abwa se sak thu chu pawng zui ta a midang hau chuan lom puinan kutan lo beng dar dara ma se anni pahni ero chuan hlim chuang hau lo dai chuan an pahni chuan va pan hnai le in enge heta inti poimo de wai lo kalve tien Jessica chuan lo zo chata dai chu anui vak vaka nang angin inti lar kamamo ve lo enge ka thil ti omzia po kha sha emni nang ang thluak tlem lu tu khi chuan I hrethiam top nang alo ti ve le si Jessica lung oi lo hmel chu nui zatin oi ti tak khan I chiat dan kha alom om top ania alo ti zom le zata dino chuan engei tum tin alo zot ve le I shedu mo ole ka hlimna na ti lom ka ni sang taka thlokin atopa hlimna om thina nia ti in dino biang te chu alo beng ang thek theka thamlo ve khop mai bora ka zia om deuh hnu chuan dino chuan pami chu awa video calla engma thleng lo ang mei chuan thatakin awa bia pami chuan enga tinge dot min shila IG ya khan Jessica ni na in thalak kha ka hmu nia tina zot ta phonga dino chuan nia dot ka soyalom iril ro ti ha kha ka du lo wanga nia pam min ring ro ka ti tak takalom alo ti ve ngal maya athil ti dik lo te apoma wang chuan pami po chuan
ngai dam ri mai chu tha ati ve a alo ho Donovan chuan a ina chuan alo va hmuaka slipperin ang a leite chu avakenga dar thalang hma a chuan in lak zei tum tak le in la khot teu chuan a han om chin vela ma sia a in hme ve thlotin a shelo anyang chu a ban san le ngala chuti lai chuan number shat lovin alo call Jessica hi alo ni a hey junk food kadia rakha lo ho toem alo ti ham hama engei du min lo khola tim pamin alo chang dai ibengong emni alo ho toem ka ti chu Jessica in alo tinon le ngata holo ani mo akara sil fai moni le ni zan khan kan china sadiwa ishe thia mayem alo ti le khera chuta pamin avan makve entinge chu tianga ti theizok ka ti lo be seem ni tikhan soi soi mala omzia om chuang lo lemchan ithiam sia ka ring lo che alo ti maka Jessica i ro chuan akar ka han en chiang photla min ring khopang bye alo ti le shama dino po chu alo thleng ve chia anin kwa lai chuan arim te chuwa hnim dun duna atak te chuwa dap dun dun mai dino chuan min vangai om ve alo ti daya alo she thiam lo kar hnung lama dino an abung ro ala klai chuan kar chung te chu alo bi dun duna enfia dan tur ngot chu ngai twa a lipstick a mu zo lo chu akara a theingil ani a rin thu suin kar cha bi te chu adil ta a rang tak chuan atlan thale kar chung chu han dap chiam na a ma se engthil poimo vak ma chu a mulem lo Jessica po dino ne na an thalak dun te chu alo en le mel mel to a atumber chu pamine na in chen tir chu ani kar atanga pami chuak tur chuan CD core rak chu a muta chia mai le in chunga han lu le chuan slipper chu dino chuan alo bun chin vela a him hle ma se pamilunga oi to tlatlo dot min shil ilaneyem tina so tanguta dino chuan engtin mo alo ti chuan CD core chuan vomin Jessica chungchang tim pami chu asakher mai tin nge kara kha thil kha alo om ka shamia lo dino an alo ti vata pami alung oi lo tel tel khanu kha min lo bia a kara in kho sak dan vel ti alo suya min ti thin rim le thik tir atum reng zel chungin ka ring zel che a ma se hei hi enge om sia a thil soi te kha adikem ka shedu ani ti in an khum ve ta pyap pyap mai dinno angoi ring ta ka chuan in lo in dei to thin zo kem ni enga tingi asar boy ring chi a tina zo thli a o dei chine dino an lo ti chuan thu dik shat acha kem em chuan ati hlim sot chuang hau lo enga tinge min shil lo tina zo zui le a kun kal to ania heta kalau kal lai khan champo tu ma ka nei lova kamal theilu tuka Jessica hi ka tong ta ni ma se om dan ka du lo wangin reilo te ba kanin koplo ti in dino chu alo in soi fi a ma se azar boy ring thau che lom pamina lo tinu anu a enga ma ngai su tuna chuan nang ma ka thlang jok che lom midang chu enga tan ma ka tilo ti in pami bianga chuan a vaduma pamin thil dang min shil lo te ila neyem tina zot lia nei to love tina lo nui ole tuna chang chuan engma thup om lovin soidun zel to ang o remiti em ti in pamina lo nge na ole masia nak tu ka Jessica inin kanin lan du le don ania dinu an lo ti zui le a ni nom e ti in pami chua ti taw to i thik deuh chuan local ve mai ro dinu an lo ti a asian omdun lai mu po chu atu to lo dinu imbwa lai chuan a bual kwang chu thi hian alo khat le veka a hlau hle ma se angai twa na mai mai lo ni a launa hian ati boy reng maya nun zalen tak po anei hle theilo ani bere pami chu dinu te shooting neina chuan kaldon lo anga in soi si in avakal le thuta Jessica in alo muta hlau mai abianga chuan cream te chu hnoi luin arun lui kwal le vela dinu anti faisak atum lai chuan alo la fop zui pamin en du tho to lo chu a in her mi pakhat nen anin suta a dinu chuan lo hmuin alo zuya kalau kal don lo khai ti si a ente
hadam de winom ro ka phasan lawang che minring top mai ro tiin pami chala chuan alo fop zewa pami po chu lung oi vele tamai bathroom a akal chu Jessica chu alo lut vele a kongka la kal mak zui email chu le ramhuai muang mai lo mini le mu shomi ti viawem ni heta ilo tra keu keu le tiin alo zo vel phora trap zo hlim kang viawem ni nangma zo kha dam lawi ang zok I thik thu chia ta wangin midang iti boy reng mai pamin alo ti ve ta ka chuan kan chungchang shil to che ani mo Jessica in alo ti a o in lo in date ve thin ani oma I le player wangin in chen to a tuna chuan I in chhir le siamo lo ngai tharo dino le ke hi min ti boy to su ti in pamin alo shil let ve zeka Jessica in du lo tai la engtin ngei ti chuanang min cho swalangi o alo ti le saksaka pami chuan Jessica khabia vadom ka beng chenga isama chamin I mai kha chhuat nornan ka mangang chuan video in kala bukanga mi zong hmuwa mi bial pa chu sak tum ti in ka timwal pho khopang che ti in banga chuan anor bet ve ta rup maya dino hi ka ring to ka in na awang mai in muchin ti po ka sia nei let le chu tum du to su hei hi mangai na po ni lo nom chen na mai ni hi hetiang mai a iche te chuan tu mi pa po hi mut pui thei mai thei ma se enga tan ma an ki zui lowang che tu man an mangai tak tak thei lowang che ka musit lo che a man tlak lowa I in chwa in ti the revel mai ni ti in pami chuan a kok ve ta sia maya Jessica ero chu ala in hlan thei chuang lo kan thil chin than hi chu bansan mai har sania alo kir le nge kir le lo ti chu I lo en don nia ti in asam chuan mai chu awa hem soka pami thin rim lutuk in sum box si chu akhongai thak zo dino bula chuan Jessica ni na anin mu dan chungchang te chu a shilve a ani chu lo nui suka ipui tling bi ke izo hi kalo ti chin alo ti fiama pami thin rim po chu anui vele ta thil ei tura kal an tum lai tak chuan nu pakhat hian Singapore fashion show atana thil poimo tak soi ho turan nei thu soin dino chu alo ko thuta pami chuan vakal ro mundanga ikal thei zel chuan ilar zelanga yu naw nu mu na chance po kan nei zel don alom ti in alo phur pui hle a chung ho ni na nin biak lai chuan pona chuan pamin lo nga ka dai lo kal vele thung manager ini to lo mokatia engi hetai lo ti ve a tin lo zota a chan ma chuan o I lo veng de wem ni ani ang milar ten ni zana khan low class model a chwa pui vel mai ania a ler mil rew mai ang em chuan a fel lo ania o alo ti le chala nia ka sia lom o isiamo I ril ru hi a thiang hlem si a shilpo ka shil du don che moni le film kurvia wang che irin angot khachu dino hi ani mi alovania ti in pami khabe te chu awa chel saka alo thing thawata a felfam kim lo ti te chu ka sia ma se a ma mi ang kha ni to lo tia lo chan chuan o I ring thei alom ma se thu de ki sia thuna chuan I thin lung kha a ke som vek don ani dino chan chin shat lo inga lu tuk tlat ti in a kalsan ta daya pamiril ru tinuam lo tok le khian a che thina hei po hi angai om ve thiam khopani shooting an nei zo chuan thingpui an in du na pami chuan dai ni na anin biak thu chu dino chu a shila ma se a thil soi zong ni ro chu a shil du lo dino chuan na min siam sakhi makkati riau mai kan laka lung oi vak box si lo katnar mai do nim moni ati chuan pami chuan nilove ani ang sumdong lotling mi te chuan chutiangin ati du lawang rampon thlenga in thelar na chansani hi yu naw nu zon mu nan po a thadona sin ti in alo fui ve so thunga ma se alar po le abwai zela anom dun hun po atlem tul thin ti chu sia ma se u naw nu a mu theina ani do na wangin dal atu ho lo
an hna ani miawa rilru zau tak put chu angai ni ti pawh a hre chiang dino nunhlui alo lang le a Maray chu chhuat a lo mu nuaiin a chala hliam te chu dino chuan a zuk hmu a pawna mipa lo awm chu va au dingin a sawi sata hrep mai a thinrim lutuk chu a insum zo tawh ngang lo a mu mang bawk chu alo ni le a a nunhluia thil a tawn tam tak te hian a kian san thei thlawt lo ani beri khati lai khan sum hmu nan dan phal loin mi a sual thina nena chan chuan sum adong ve nual thin khami tum pawh khan hnehna changin hlim takin a hawnga anin luahna nula chuan in luah man alo dil ve sek tawh bawk nin Maray dam thalo chu eitur tlem a zawng a hawn saka a hmai hliam te chu hliah tum ve hram hram mahse Maray chuan alo hmuh hmai ho lo chutianga sum thaw chhuah chu a duh zawng ani lo thu pawh a hrilh fo thina mahse chu aya sum hailuhna tha chu dino chuan a hre tlat lo ani tumkhat insualna a chak le tumpuin ava haw chu Maria i chhuata lo mu hnuang chu ava hmu a alo hliam na sakher mai a thina rim chuan pawna mipa chu coding se sotin a hnek ta hrep mai a rang takin Maray pawh chu damdawi in lama hruai ngal chuti laiin pamite in lama lo lang le a liuk chuan thleng alo ti tlapal apu chu rang takin alo chhuk vata engi hetah hian alo ti le a ti chhur chura liuk kan chibai alo buk anu a buai dewa a pi in alo ti vata mahni pawh in enkol thei lo tuna min lo ti buai le dawn ani hi pupuna chuan alo ti hluka hna a thoka lawm nau awm tu in liuk a hi alo vel tap thina tin a pi chuan alo chan le zung zunga o awmsela mahse eng buai na mah siam su se tin pupuna chuan alo rem ti ve mai a a pi erawh chuan liuk ka chu a lawmin a khawhar a hnem hle a hnu deuh chuan liuk le apu chuan pami chu skula awm lai chuan an va bia a ice cream le sak turin liuk a chuan a u chu a cha apu chuan lo haw hma deuh la liuk te nian zan ria kan ei ho dawn nia tin a va hrela pami pawh chuan apu le liuk ate anin ngei dewa hriat awang chuan a lawm ru hle dino chuan skulah chuan pami chu ava thlawh thuta thil eipuiah chuan ava sawm mahse apu ten chawihya an ngha thu chu alo hrila alo hnial thil tha deuh hril tur che ka neia tiin dawrah chuan a hruaia zana ina leng tur chuan a sawm le mahse skul an tan tu awangin zan chhuah chu pami chuan a rem chan ri lo thu in alo chhanga dino chuan thil tha deuh hril tur che ka nei ka ti chu Milan Fashion Week a ka in lan dawn a sin a ti ta thut mai a pami pawh chu alo lawm kher mai chutiang te chu model ho zong zong chak ber pakhat le an hlawtlin le hlawtlin lo te na lian ber pakhat ani ve tlat ani ice cream le tur chuan an in zui chhuak le ta a chawhme te pawh an lei pa bawk an thil lei tur an en hran luk lai chuan dai in pami chu message alo thona ibial pa chu alar ta boka enge lo thleng zel dawn I lo thlir rang ti in thlalak pakhat hi a rawn thon tela pamin thlalak a han en chuan a phuzok mai mi a tha awanga jail lo tang to ani thu chu dai chuan alo hril zui boka pami chuan makati in a buai zo ta vek mai makti takin thilom zia hria chian ngei tum chuan dai chu a hoi lo thu hrilin ava be ngal thudik chu a kha lawm ke ang hian thil hria chian lowa risk alak mai mai du iringem ni tin alo chhang ve tlata ani chuan inga tinge mi te hian engman va soi lo ve tin pami chuan a zawt ve boka a chan chu USA lama thil thleng dei ani mia valom kha thil kha reporter ho hniana ka thon vek to a tuna chuan mi zong zong in an hre thuayang dai na lo ti le peka dino an pami alo zong ve char chara Google a te chuan a zong dun duna thudik ani em ti hriat fia vat chu adu ani mahse engmah lo in ziak lem si lo tual tha hmang te hi alo ni mai lo mo dino chu a hriat na ala rei si lova anin tok ta thut maya ka zong na sa che alom khongai lo om daya tin dino chuan alo zota a phone a thlalak chu a hmuh ma in
api in alo khol ta hlawa choi tura an nga reng thu lo shil ma se pami chuan do shilin a tho pui te pian cham lom na cho ei fel to thu in a changa a hot thwai tur thu po shil ngal zam na hlir chuan a khat dino bula chuan ho nga langai thu soin a ho san ta deuh futa dino chuan a om dan chu makati in thil dik lo enge motak om ang chuan a hria a thlir zui vung vung mai ina chuan liuk chu ice cream a hon sak chu pe in ani ero chu ruma chuan a chho vata internet lama chuan dino chanchin te chu a zong le a ma se mu zo chuang lo dino ana in chung avalu chuan da I thimzinga lo thurun mai chu ava hmu a alom lo hle light chu on vata engei lo tina zot ngal keyang hi chuan ka du apiang ka ti thei tina lo changa minti boy hi ban san lo chuan police ho ti ka ko don ania tin dino chuan alo vo ve ta a dai ro chu alo nui vel mai mai nang hiani kawanga mo I thuru ka shavek to ania ti in thu buai an ortir na section number te chu a soita zwa zwa maya dino chuan makati in soitur po a shelo hial zok chance ka peto chi a I du lova tuna chuan min an shavek to ang ati zom zata dino chuan ang honga chuan alo tham dak vaka alo hlau lo hle chem te chu lain I du le min thatro tuna I boina po hi chin fel tham fe ania boina dang siam bel le chu I du tak zetang mo dai na lo ti khum le sak sak ngam tlet mai dino po chu thinrim viau ma se engtin vak ma chuan a chengam bik lo boina danga a in hnu lu bel le chu a hlau tlatani a thinrim ero chu thunun harati ve ngang mai internet lama chuan dino chanchin chu adar ta chiam maya uta te po in an lo sha ve ngal pami po in twal thattua an po na chungchang vel chu alo hmu ve ta a dot mai mai ni se ati hle ma se thu dik takani ti alang reng bok si dino ana lo khol chu ala don nge la don lo ti nan ngai to fe hnuwa alak saka imbelokang alo ti pami chuan an khum vak vak chu achak hleina a zo na tam tak po zo tur anei ma se aw dam duam mai a han sha ta ka chuan adang te chu ok zo le ta vek thin news khai lo mu tu ang ti ro in soifia ka du a dino ana lo ti chuan pamin ila sha em ze pila neem tia ka zo che khan nei lo ti in min chang ani kha engin soifia na tur nge in nei alo ti ve thunga dino ero chu atong mai theilo shoma ti ve hle ani ti alang voi engzat nge dot min shil in soifia la pamin alo ti le chuan se chil deuh hian ka ti palani dino chuan alo ti te topa pamiril ro na ngei mai a chap hlop hlop maya dino po chu chu ti bok anun hluya thil ti swal te chuan zui zelin tuna hian engkim chan theidin hmuna ading mek chu ani si a alama chang turber pamila chu aril ro buain mumal taka ngai tuan film pu mang thei bik si lo ina chuan atom le ta tlok tlok maya pami ero chuan a hna chu chhun zom lui ve chang changa no pang ho zer tir le en kolin a buai ni leng ve thak zela an bula om chuan a hlimin aril ru hana le lungle na te po chu a thei ngil ve thina ma se chung chuan rei a thei thei chuang lo ani ero chu alawa nei zoka uta ama ngai saka mangai tu le ti hlim tum sham sham tu ala neya aril ru hana te a shil theya inde chak tura fui tu tur anei tlatani dino ero chu thil e na mu hil theilo chu chuan ati chawa a thuak te ati chaklo thwai don ani pami chuan angai to dewa wang chuan a vatlo a ei tur te chu awa pe dino chuan pami hmu chuan lo pan hnain chap deuh pur chung chuan a lo kwa hnup mai engma soi theilok lova acha khum top mai ani pami poin a lo kwa let ve maya pami chuan a re tak dai na chan te chu soin kha thil khan min thong lutuka ril rumu mal po ka pu theilowa kanin lai chen na chu ti top mai nge tha angkal pui zel ti te ka ngai to na sa hleya itun madin mun te ka hrengai lova ma se engang mi nge ini ti chu ka hre chiang che ani chuan khatiang thil iti na chan po kha nge yang ti ka ring bok ati ta ka chuan dino po chu a hlim ve ta sota akut chu alo fo sak zewa chance min pek le awangin kalome tin hun kal to a
thil thleng te chu a sawi ta a jela po chuan alo tang ngei mai masi marai ero chu enkol na thatak dongin a that chhuah leh hlo awang chuan alo hle a chung thil zong zong te chu pamin a hriat ta ka chuan dinu le marai thil tun te chu a ngai to a khongai ta hle a an din hmuna a in chan chuan a thil ti chu thil thalo tak ni ma se ti om tak po ni in a hria chutiang ang mi chu kalsan po du viau ma sela a thei bik si lo a hmangai tlat sia tual that tu emo model emo hun kal to a ani na te po in a hmangai na chu a ti nep tir pha chuang lo thil thup le je pom lova thataka in kop le chu a du thu samber ani boina kalain Jessica ila chu ai je lama chuan alo live ve chen boka chapur hian dino chu chutiang mi ani alo rin ngai lo thu te chu soin a chanchin te han hriat ta ka chuan tun hma pu a kut alo thlak photo thu te chu a soi ta zwa zwa maya ama po chu victim pakhat ani ve thu soin a in soi khongai thlak le a chutianga a life te chu alo hmu chuan a khoi ve mai a hlo awangin chongchai pui tur chuan a fans te chu a som vela dino wanga adin hmun chu a tlak chhiat a hlau hle alo ti der vel mai mai chuni in mi padang alo ompui le ham ham to a dora te chuan vakalin tlereuh te chu en kwal dun duna zungbun te chu bun chin kwal dun dun mai chuti lai chuan pitan alo bia a voin chu ka off day ania min lo ti boy su alo ti deuh ngal bor bora chuta pitan te reng mai rei to ki chol do na lom a chan chu I hna zong zong kha an kan sial vekani alo ti tamai si chung thil zong zong te chu dai te ni ti a hria chuan rang takin hmutur chuan a kal ngala ani chuan a hmaila thau chhia omte lo pai tir alo tum mek lain avalu chil ta rup mai ani hnial buai ta chiama Donovan wanga ingi kemin tortir ve khera tin avazota low class model mai mai ni kha I kopuya omlo te chuan tangkai nei nei hleinem dai na lo ti mak mai si Jessica thinrim lu tuk chuan dai lukhum chu a po thlak saka ani nam thuta rup rup mai damdoi chu Jessica chuan charin dai chu vi atum ta a mase anin chu boina lama van doi thlak takin Jessica hnute a zuak chuan a bor ta vu maya arak vak vak mai chuti lain dino pu in media ho chu alo ko khoma a chanchin lengwa ka wang chuan in soifiana nei anga ani a hu phur ve em awang chuan pami chuan alo fui sau sawa huai taka a thu sei tur te chu puang chhuak tur chuan alo fui dosa na chuan vadingin thok ala wang wanga chuta jail tang kor a hak na thalak chu adik ngei thu soita a jela po atan ngei to thu po soi zui bok America a kan lai khan ka unau nu nen kan nun chu har se emema nun kho chhuana ning po ka ti angai thin dan phal lawin boxing ka khel fawa ma se ka hlo tam ngai chuang lo ka unau nu chu adam thalo hle a ka thei to pa en kolin nun nuam zo kan nei theina turin kan swang to dun thin ma se ni kha chu kha pa khan kanau chu alo pong swala karil runalu tuk chuan zuin ka sop ta shepa ma se ka thatlo khapa kha chu jela atang ve thawani ke ka tan na chan zok tak chu dan lo anga boxing ka khel chen wang zo kha nia kum hi chung chu jela ka tang ani chuti chung chuan marei chuan min lo kan thina ma se tharuk nuwa chuan a chanchin ka shezui ngai talawa zungbun hi min lo thon nge nge in mang thamia lova min kalsan chu shom ka ti hle a Thailand a hian alo kalani ti ka shezuya ama zong turin helai hi kalau thleng ta ani ati chuan media ho pol chu an ngoi duk maya ngai dam te chu an dia zui sap sap zoka a chanchin diklo taka an lo chwa awang chuan shoman ti hle ma se dino chuan thil ti swal pal chu om the lom ti in angai dam ta veka maria I abula alo le de theina tur chuan thopuya chuan a som zui ta zaya peri po in pami chu lo bia in chanchin a lo zo ve a dino chuan pami chu lo ko in ani chuan anu ten a interview na an lo en ve thu le an tor pui thu an shil te chu a lo shil chong ve a Jessica po in dino thil soi te chu a lo en ve Sirincha a in vi pal na kha a lo la septic deuh zui boxia a hlau hle
dai po chu atum ang reng chuan thil chu akal ta si lova alunga oi lo hle malak dan tur dang chuangai tua le ngal char char mai tuna chuan dino po a thoveng hwai to maya aru ka lo ve angai tua na thununa mangchia nei ti reng thin tu athuruk mitam takina an sha pui si lo te chu soi chwa in om ta a hne ta anga ngain azalen ta hwai na sia tuna chuan maria izon mu wat wat chu angai ta ni ama pui turin abula pami om tlat boka tuna chuan azam to lo abung ravel la tura Paris studio wakal chuan pita chuan dino chu le kha lo pe a marai chan chin chu an thei ang anga an lo thui sak ve thu chu shila alo tho to na agency te chu fa be popin ma se chung ho chuan om na reng an lo sha to lo thu an lo shil si a ma se van ne thak takin bank atanga paisa lo thon chin tu address chu an lo nei ta hlo maya chu dino chu an lo pe lo ni zoka ta chuan marai chu alo cheng renga ngem chu thu thar an sha chuan ati phur le a man mo tekin chu lai hmuna chuan paminen chuan an kan ngal illam pui var sur mai hi lo ni a dino chu azam zo khle mu chak veu ma se a mu she dewa thil tam tak shil tur chu aneya a ven him zo lo awang te khan poi ti hle an toy nuwa chuan in lam chu an pan ve ta a doorbell chuan han meta me se pakhat hi alo chuak wat chu nu chu marai alo ni ho lawa enge in du tin alo zota chu nu zo na chu changin dino chuan marai a omem tin zota chu ta me pakhat hian chu nu chu alo ko pami chuan chu nu chu a hmu to nu ang ati hle marai ka shi ho lo mai in local swala niang ti in get chu a khar ta daya shil haideu chuan paminen chuan an kir le ta dino ril ru ha ti thovenan ti in pami chuan boxing te khelpui vela chuti lai chuan dino chuan message dongin taktuk chuna min lo mudonia maria chanchin soi tur ka nei ti hi lo ni a an phur thar le ta sot mai in mun tur a soya chuan atu ka chuan an vakal ta nge ya chunu chu nimina an mu nu buk kha lo ni a pasal om ve awangin maria chanchin chu lo soingam lo lo ni a zungbun lo phorin dino chu pe a dino orlai nen chuan alawin ang chia mai marai ta ni ti po a she thei ngal khunge maria chu om tin dino chuan alo zot le a chunu chuan po na so min lo zui ro u ti in a chhuaka marai an hmudon emo ti lain a thlan lungzok chuan alo hmuak chunu chu ania ini in new year ka khan marai nen anin tonga lekha zir tura omani nge miswal pakhatin a pars a ruk saka wanga a boy em lain marai hian alo pui ani ti chuan an lo in nil chhauta zela anin ngai nat na chu in ngai zona chuan a chhauta ani marai chuan a top lama phei chuan zungbun te po a pe ve nge a mase aniai pa chu abora lawangin thailand a chuan a hot a thuta chuti lai chu dino jela omlai tak kha ani box si a marai nen po chuan anin bezui ta lo nikhat chu marai chu malain ti hle ania hota chu achung te chuan pasal an nei lui tir zui ta dei maya arai to hnuwa marai chuan alo zong chhuaka in thalhel tak chuan anin kwa vong mai mase a pasalin alo hmu a thian ani thu in a chang tunge ti a maria in a zo chuan a pasal ani thu a shila poeti thu po shilin ngai damadil marai chuan shomati in aril ruana hle a chutia ama hmangai em tu pahnih te atan anom to lo awang chuan mal ma in shale in thiam lo tak chung chuan a in ti hlum zui ta alo ni aina chuan soi zelin marai thi hnuwa khan ka in thiam lo hle a atana ka ti thei om chhun le ka sha ring na lan tir na ani ti shain e kauna khan poisa ka lo thun ta ji ani ka shilok ngam lo chi a min she thiam ro alo ti zoma nungdama mu alo thlak hlil em a farnu chuan a thi sanani ti a sha chuan dinu chuan sha thiam harati in atwar hle a engma ti thei nei si lovin thlanlung te chu a chu la chul maya ma se a khovel chu ala top ve lova angai na lakal rengani ina chuan va hongin pangpar te an valeya
nal taka in thuam chuan pangai takin marei thlan chu an tlaw non le a New York atangin KM singkha sangthum zakwa somni pathum chuang kal tlangin Bangkok a hian unau nu zong turin akal wangwang ania chuta arwang takngal po chu a hmu phachuang si lo thi a ring chin chu la chhuakin thlanlunga chuan a da a vanlam chu en vungin a farnuta ngo rengin thu cha hnu hnung a shila lo sheve takang mo anu le apa te an thi khan an la no pan em awangin thina torna zia po a she thiam phalawa tuna unau nu a chan le a thina lo run thlak zia le top chian zia te ana zia te chu a she fya ta kwar maya mangai te chan na zia te dam chunga in mangaya indu sakle in ngai natna lo poimo zia te chu a she chiang le zwal hle ni a kho har nem turin pami chu aina in swan lut ve mai tur chuan a soma chu tiang nun dan chu sa phau nun dan a chuan thilpa ngai tak ni ma se thaya ero chuan thilza thlak tak le moi lo tak ani bok si apu te chuan an phal a ring lo bura chu tiang thil ani tak sia chuan dino po chuan a chung te hmel sha ta in ti tlang nel ve te chu adu ta a pami po in hupur viang ma se a hnial she ve tho apu an hmu don chuan soju te chu leivelin in ti huaina tan chuan hmana tuma apu chu aden ve em boka harfim taka ma chhon chu a she ani anin kot anwa thlen chuan dino lu tur chu a hlau thong le tatlata kalo be ma sapot ange ni danga I local meidon nia ati tlata dino po chuan chu tiang na na chu ti in a she thiam ve maya in chung avalu chuan uta thil siam zo to nen chuan anin hmu a reipo omlovina chhuasan chu vele pami chuan apu chu awa hnai shushuta pu thil shil tur che poimo deuh mai ka neya avati phonga apu chuan damdoi ei pa in enge ni alo ti duama pami chuan a soi she hle a topa chuan bialpa ka nei ve a atita a apu ina damdoi ei chu alo hel deuh bialpa mo tin alo zot le ta bialpa ti lema kanin she chho ve mek zela kan chwa fo te angaya ilo sha thiam lo ka hlawa ka soi mai mai ania ati le ta rok roka apu chu bunghutin ani chu pa chu tunge tin alo zot le a pami chuan a soi mai ngam ho lo nekinai la she mayang ati tangota apu po chu alo bu ve ngut mai u ta chuan an thu soi te chu pon lama chang chuan alo ngai thlave veka light po chu fit ta lo chuan ho san tangut mai dino chuan chanchin ngai venin pami chu awa zot vata ma se message chu alo hon sak ngam thak lo pit chuan na tho tur ol sam deuh ani thu shilin dino chu a shwaya ani chuan manager thar amamo lo thu in alo chang an bo ruak te a that chho tak zela wang chuan an lom ve hle a shooting an nei na hmun tur an va thlen chuan jail tang form hatur le jaila tang ang dewa thalak an du thu chu an lo shil tamaya dino chuan anun hlui chu she chhuakin a phur vak lo kher mai pami po school lama chuan a buai ve hle a dino chuan lo bia in chanchin te chu lo zot le a mai chana nge in shil fian du awang chuan chulai hmuna chuan kal ve tur chuan dino chuan lo soma pit chuan chu tianga la ka ngai ni ti a sha chuan nuam lo ati hle a cancel mai po chu poi te lo ma se dino chuan inga ma alo ngai lo lui tlata engki ma chuan tlan chha san chu atum to lo ani kha an lak mol lai chuan dai lo kal le ta chia mai ama ti tir vek chu lo ni le peka swal rong bol ngai na she lo lutuk bol du sia ang ber mai kanin hu lo na arei to boxia min nui ve tan la buaina lakata izalen to boxi dai na lo tile hora dinu ero alo ngoi kur engpo ni se kor chu in me top enge min wangei mel ve ti in azot le ngata dinu chuan hei hi irwa man na fe kanimo tin alo zot he kor hi hak du kalo ring mi alova ma se hei ka ring dik lo na sa ani hi engtin nge mo ka ti don chele ti in dai chuan thinrim deuh chuan alo shoka
Dino ero chuan du tok te alo ti hmuka pami po dino te omna chu alo thleng ve ta a dain alo hmu room ro ka chuan dino chuan a hnung lama tang chuan alo kwa thuta pami a phujok mai anin chhai vela pami chuan I kor hak chu avamak ve a tin alo en saka chuti lain dai alo lut hlol ups nang ni chu invai ngai om ve o alo ti luta an lo chang si lo nang te hi I hmelin ai de in ina sareu tlat mai tin pami chu a chek sol le nga ta an thalak chhun zom angai tho sil zui pamin dai project ani ti a sha chuan makati hle a enga tinge he nu hi tho pui le a tin dino chu azot ka shelok big lova pi poina shelo ani karing tin dino chuan alo changa dai lo tong le vat mai he industry ayom chung hi chuan kalaka tang hian ikal la thei tak tak chuang lawang alo ti le shama pami chu en le in I local hlo chu tha e infiam na enge motak chu ti le chak rau mai ka nei ni ti na nui vurvura pami ti thinrim te chu atum na a ani ero chu alo in sum ve chang chang thung in cheina ruma chuan pami le dai chu an thudun rana dino hi hmangai tak zetem ni tin dai na zot nguta te reng mai ka hmangai kain hmangai lutuk ti in pamin alo chang wow I konfi hle mai a ka thinlunga dek zar mai local te keini chu in ngei takin omang engma boina hi ka du to lo tina kutalo pe a tuilo de win pamin alo wan chuta da in ka hmu apyang che hian khan be khlui deuh hlir khai ak thina athar ka le de yang chei duem tinalo el sian zom le zata pami ero thinrim vyang ma se engma soi du lo in lama chuan pupunan uta pangpar tui pelai chulo bia in nimina pamin belpa nei thumin shila tunge ni shaim tina zot shamya lo tin u chuan do tina lo changa ma se pupuna chuan oi cha lo tun lai om dan hi amak ka ti rau mai ti ina thlek zui vung vunga pami chu ku silfai turin bathroom a chuan luta a bag chu kalsan dino chuan lo texin studio wa chuan lut ve turin alo shila chulai hmuna omreng ai chuan ti in bag chu la in a chhuak zui ve ngal photoshoot an nei lai te chuan alo en pui ve a an zo filta a hon an tum chuti lai chuan dai ti ho chuan lo luta an tle reu abo thuan lo soi tamai ka jungbun ania washroom ma ka kalsan hlanin alo bo da ya ato box sia ka uilutuk tu emo in la aniang na thokho hi chu an ni ka ring lo tun mai eng thil ma abo ngai lo ti in pamile dino te chu adap tira pami bek chunga chuan jungbun chu alo om tangei mai le angai na shelo hle a thil aruk ngai lo thu le a beka alo omot na chan chu a shat lo thu in pami chu alo in soi fian sa hle a I thil ruwa man vek zo ka ni ka ring poisa le thil ti theina chu I nei ni mai thei ma se midang ti shi om hi ching to su dino a iti che thei lova ka chungai chuan ani mo ti in dai chu a an khum ve ta chiam maya dai thin rim chuan alo beng suk mai dino po chu alo in rol ve vata cheng noi nga min pedun nge police ho ka ko don ti in dai chuan alo vau ham ham maya a thui shwai te chu phone dilin police ho te chu phone zui ngal pami kut chu dino chuan lo chel vatin lungai lo tu chuan alo hnema police ho chu localin station lama an buaina chu chingfel tur chuan pami chuan shwai ta a chutianga arin lo deuh maya jela akal tur chu shomati in azak hle a hlau thong ve hle bokani dino chuan a theang ang chuan lo thlamwanin lungai lo tur chuan a shil ve mol mol boka ma se ani ero chuan azuyan phal saklo dai lo chuak chuan bial nu ruk ru I nei nia azia lo hle mai alo ti vela dino thinrim lutuk chuan va khoi mai chu achak to a engwanga ani le zel hi ti boy ngei ni ti na zota oi io le ikut te chu a khur ve kalom le ilo hmangai om hle mai a dai na lo ti le nga ta
mangai te reng mai ti in Dino chuan a pan hnai dai la chuan hlau lo deuh chuan hetiang thil ka ti na chan hi ka ngai ven viau wang che le du viau wang che emoi lo tingot ange o chutiang khop chuan I hlu in I ro pui lo ve a lo ti le mak mai ngei om viau ma se mechia em ku than thak chu mi pati chi ani lo ti sha in Dino chuan a ho san ta zoka police station lama chuan pami po in aru ka ni lo zia soin chan alo la ve chang changa ma se ati ani lo ti fin fiana om si lo pami a thin rim to tak zet heram hi mi re thei te tan chuan chen ve na ngam chi po ani to lo hi mi ho sa le om thei deuh ten an du an ti a shemna an pum pel zel lain ke ni mi re thei te ro kan thiam lo na ni mi alova po thiam lo min chan tir le loi sia ati ve ta piap maya police pa lo lung oi to lo na sa lok ka pa chuan an da ta mak maya pami chuan shiom ati hle a chong chai mol ringot mai amu mang ni sela a khuma han har chuak lol mai sela o ti te chuwa ngai to a ma ni thiam lo na po ni lova chutia om mai chu aril ru ana in a chap to mai Dino chu lo kalin alo bel chhuaka pamin alo kwa vata apu ten an sha chwa a hlo thu le police ho windop na an wak mai a hlo dan te chu chapurin alo shil zunga pona chuan chhuakin tlifi mandong du na pami chuan jela changa a shwai chwa awang chuan lom thu a shil le mola Dino chuan bin shelo ni la chuan nun nuam tak mangin inung thei tur keima awangin itwar vezil sia alo ti chuan I thiam lo ani lo karumia lo ania khesi kalpui zel ka du zo kani ti in pamin alo chang vata Dino chuan asam chu alo chu sakheu hewa kanin mukha to don sia ti in alo kwa pamin enge soi om zia ti in makalo ti hle a Dino chuan soi du aneya ma se soi thelok bik lo a to pa chuan in chen mayang ti in amit tui atla zoi maya pamin enga ti mo ti in makalo ti hle ka pe to lo keima ka in ngai to ve angai ni ngai zong nei chu ha thlak e mai Dino analo ti zela pamishil a hai hle enge ti swal ka ne mi hetiai oma ti na so seka ma se Dino chuan bangcha tin kalsan atum pamina laudanga enga tinge hetiai om ti swal ka ne yem ni kein siam thazelang min mangai to lovem ni nga tinge min kalsani tum ti in ako nga chuan alo kwa betlata ma se Dino chuan ako nga kwa na chu lak son sakin hoile du to lo chuan a kal luisan ta de ya pamila chuan ake abil zui nen a zui thei si lo a chap vak ringota thil thleng te thut chu makati in a she thiam lo hle pamiluak chiam lai chu u da chuan va hmu in a hnung chu va chu saka pami chuan lo ko in a cha khum chiam mai amita builu tuklo nan vur tlang chu u da chuan a lo pe a Dino ana chen chung chang te chu a shil ni tinin pami chuan Dino chu biak tlang atum china ma se atlang po in alo la du lova aina po voi duai lova vakal ma se kongka po lo hon sak du ngai lo shomati in angai thei hle a chen chan dik tak po chu sha to phu ve in a in sha o peri po achibon chho to viau mai dai chu va hmu in eng soi se set lo chuan tui chuan a hmaya awa the ngal thot maya enge pamido tai lo pu ngota ti in awa kek zuita pakhatila chu lo duai bik lo na sa anin swal chu ani ngal maya ma se anin ti na tak ma in an lo chel man hlo mai Dino po chu ina chuan atum le char to a engma ti chak na le phor na po anei lo pami chu adu wanga kalsan po ani bik chuang lo boka shoma ti ve hle Jessica ina lo bia a iti to em tina lo zot o kanin rem siam nang khan ti in Dino chuan alo changa engwanga chuti te thuta pami chu kalsan nge ani ti chu alo langzel don ani CCTV footage en tura avakal chum khan chulai hmuna chuan camera an lo da silova lungoi lo taka ho atum chu Jessica in alo bia a kapui thei mai thei chi asin ati lai chu Dino mi thla chuan alo langa Jessica chuan a tha
abak chu ka kuta da to mai ro alo ti ve ta a police station lama chuan vakalin da in alung hluzung bun ati bo chung changa khan thuthar shat ka ne ani tina va soita chat maya police pa chu video ani te chu a hmu ta a da in ama zung bun ngei phoya pami beka ada lai chu alo la khiau mai van nei thak takin khati lai khan abial pa nen khan anlo tom dun lai takalo nia dai thom sha in a han bi thak nak chuan a chet dan vel chu mak ati ema wangin thla chu alo lak ruk sakalo nia pamitan chuan thu she tu a alo wa changzan mai ani a hnu rei lo te a chuan dai po chu an kawa wang chuan alo thleng zui ve nga la chu video box chu police pa chuan alo entira a chiang ngang mai si a in soifia vak dan po chu a shabik lo lung oi lo deuh chuan a chhuaka a hnung lama chang chuan Jessica in ol pa le alo ti vel chu awa hmua nangma inimo ti in dai chuan pona chuan a chhuaka ma se peri lo ding vung mai chu awa hmu media hola chuan lo pung khom vek to maya thla an lo lak sak ta chuai mai che cheve tak chuani pami room chu alo in ki kar kara awa hon chuan apu alo ni a adam that lo awang chuan alo ngai twa dewa chole damdoi e chatur chuan alo shil ibial pa ne inin hawim ni enga tinge tun lai hi omdan awa diklo ve tina zota nilowe kapuitling to lom kapu min ngai twa su keiman ke e ve mayang tina lo changa apu chuan ni e ilo puitling ve ta hle mai na te nei to a hun hi shat lo kara a local chak kher mai ibel pa chu lo shwaila mi pachatak I thlan ngei po karing tlatani keiman kalo enchin ve photang chu alo ti chuan pami po chu abu ve ngut ngut rungota ma se bel pa la chu anei to der si lova a chaple ta ringot mai school ha te chuan kalin nun kong pa ngai tak zo chho chu atum ve changa liu ka chuan a u chu alo hmu chuan I rilru ana emni iwangui ve pu tabula ka shwayang che a thoi dam vek mayang a filalom ka ngai na nia local vero te in a u chu a kai ta dora liu ka tan chuan ice cream chu u ta dora chuan a valei saka ama ero chu ina lo om u ta chuan nung chang report book khi lo pe in kadu che ka ti kha ka ti tak takania student angin min ngai la kanung chang hi lo exam char la grade min pedon nia alo ti a chuta chang chuan ni tinin pami bula chuan omin na te thopuya liu ka nem po chuan anin ngai na in anin fiam reng mai pami po chu ti hlimin alung len lutuk te po chu a zia ve thin chuti lain dai po chu alo che chho ve zela atura aseng ani berang chu Jessica ero chu ala in la chelo tluang zele ma se anung chang moi lo le ler lu tu ka wang chuan a chan chin thalo le video ho te chu alo dar chiam maya ana chen khat phe chu a chan nge chutiang thel ti tu chu ta I alo ni le peka a then rim lu tuk chuan phobalak dan tur chu angai to ve ta char mai samlem vo in dai clinica chuan avakala enkol sak tur chuan awangen na thok tu nu ina a hmu lo hlan chuan damdoi engemaw hi khrima chuan alo til ruzawa aijia chuan a life ngei bok na thok nu chuan a hmaya chuan cream chu a hnoi sakta a cheina kalsan ma se a hmai chu a ron kang sen ta huam meya a aw vak mai a life box si a alpha hydroxy acid chu crema chuan alo tel bel chu ni in chu chuan a hmai chu atikang ta huam mai ani chulai hmuna om ho te chu hmu in an hna an thiam lo thu chu soin social media chuan alar vet hle maya chuta zel zong dai po lamchang reng nei to lovin asum don na chu ati to palo ngai ta ani a thin rim na level chu sang tak hi ani rungot Jessica po mai kang sen hluam chung chuan dai tla chelai chu hlim tak chuan alo thlir nui vur tho mai hun aliam zela thlasom lai alo liam ve ta reng mai dino chuan marei thlan chu vatlo in eitur aken te chu awada a pickles te kha ke e ve thei to sin
ka ngai thei hle mai che tuna chuan kamal tu emani a hriom ka ti khop mai enge ka ti ta kang min han hrilte nangla chui om to si lo New York lama ka ho to mai do na sin ti in lung chetak chuan azot mot mula zana chuan pami pi chuan uta progress card chu mu in alo la bleng veka wang chuan grade ala pek lo chan chu pami azota pami chuan a fel ema engtik lai po in kan ta nom reng thin ma se ke ma hi ke in she thiam lo ani grade pek dan tur po ka shelo ti in a pi chu alo changa a chan i shat kherangai lo I thin lung le I ngai tuana kha a chan ai chuan a chak zok fowang engbo ni se I hlim hi ka du berania ti in a pi chuan alo fiam zui ve ngala chutia a pi in han soita ka chuan kum sul ve to ma se dinu chu a thin lunga chuan ala cham renga midang tan hmun ala kyan theilawani ti a she chiang asam te po chu alo se ve nap to a tan adu thu chu a pi hna chuan a zuk soi inin chenwang ani mo samti danglam hi in chen lai chuan a tha an tia sin tin alo fiama pami po alo lai ve na sa apu e ro chu ril ru ha mel deuh chuan alo tho hok thunga tun na ya pami nung chang chu a she ve renga thil dik lo omani ti po sia mu nuam lo alo ti ve hle pami chuan uta grade book chu kengin adora chuan avatlo a asam thar chu a in me thu shilin uta chuan alo fiam grade book chu pe in a han en chuan mark som ve kalo mu a lom viau tur ani lain pami chuan avai in full mark I mu e student thaber chu ini e ma se he school ai kalve hi arim to lowani nep noi dor I hong angcha hi ani ma se chu dora chuan engkim ma omvek bok si lo kati pallutuk ti in aril ru dik tak chu a shil tlang ta rota uta po in na ti ve hle ma se a sha thiam thuina lo chang ve pami hlimna chu adu pui ber ani ve tho si ani dino boxing khet lai chuan uta chu abula chuan avakala pami ne na anin biak thu avashil enge chu tyang min shil pami nen inzomna kan nei to lo dino chuan alo ti hmuta uta chuan enge tinge I chen ngut na chan kha ti na zo zui le nga ta ilo boy ve na tur om lo min kal san ro ka train me khi I mulo em ni dino chuan alo ti le hmuta ma se uta po abe dong do big lo va in bun ve in ila manga I reng ti ka sia engwanga chen nge ini in hnekila minute thum chunga I maya ka hnek thei chuan min shilanga yang alo ti ve ta a ma se hnek fu hlei theilo vatlo atum la chuan alo man saka chhuata chuan atluta hnok mai puituma dino lo kun lai chuan a maya chuan alo hnek fu a anin chen chan chu azot le dino chuan a shilta a Jessica inen kanin rem siama pami chwa theina tur le a thiam chan theina tur video kha ani tlat sia pami a chwa zalen tir chuan kein pami chenin ka hmule to ngai tur ani lo tin kein tiamani atita a uta chuan chu ilo pom mayamo tin alo zo tho a thutiam ti hlotlin lo ka du lo lom tin dino chuan alo chang o animo Jessica laka e thutiama chuan iding het ani mai thei ma se pamilaka e thutiam ve thung khale I hmangain akianga yom rengang tin in tiamani lom ni kha thutiam kha I thei ngilta emni tin uta chuan alo zot le ta sak maya dino po chu angoi vung mai ti zong chuan alo langai tu angai hau lova ana tang thovin pami chu anna ve ani ti po sia malak dan tur angai to vat angai ni ti po asia Jessica po ama ai na lo lar to zoka ma se ama a chapo na le indu tok na te chu alangai rengani ana pa ngai bak phei chu tho atum lo bur mai zanlam party na tur angai to a kara thutlai chuan dinua lo lang thuta mak ati hle ani chuan pamia wanga an thutiam chu cancel adu thu chu shilin chumi aya chuan adu apiang ti sak chu in tiam engkim mo
ikor kha hlim ro tin Jessica chuan alo zot ngal panga Dino chuan ngoi ring chuan a hlim ve mai adang le chu ti in mutpui tur chuan a ti ma se Dino chuan hetiang tilo po hian pami mu le hi ka she to viawa sin nang ka mutpui le ngat che phei chuan kadam chung in ke in thiam ngai to lowang khonga in hei hi chu tilo shamte tin alo nge na Jessica po ati phur lo zo vek ka fiam thu mai mai ani kha engma ti ngai lo idu chuan cancel ro model le milar po ini to chuang lova enga tan ma ka ti to lo che junk food ti bula khan valet le ro itan new year gift ni ro se ati veta a Dino lom lu tuk chuan alo kwa ka du lo ve le chemin kwa a Jessica in alo ti Dino chuan phur deuh chuan a kalsana Jessica ero chu ami tui alo hnam ve sok mai chutia kaltir mai na chan chu ami thla alo langa u ta chuan a hmai na lo va mu to chu ni in ani chuan Dino chu chwa zalen mai tur chuan alo nge na ka nei lo chuan tu man an nei bik lawang Jessica in alo ti bur mai si u ta chuan mi hmangai ve to em sex ni lovin mangai na ania ka ti mi hmangai chuan atan ingkim mi hwa manga na don ma la engpo ilaka lo ti swal sela I hmangai in ingai sakreng thawang a hlimna tur ani phot chuan torpo in huam zelang alo tili a ka shelo le atan thil ka ti sak po in min ngai sak pha chuang lo ka hmangai na hi a phu lovani ka in alo ti vak vaka chu wang takreng chuan a lom Dino hi hmangai lo na chan nangma in hmangai ni kha yom dan hi mi khongai thlak takini engtin pon om ma la Dino hian a hmangai ngai chuang lawang che kaltir mai mai ro keipo pami hi ka hmangai lom ma sia hlim hi ka du a chu wangin atan hei hi ka ti sakani in ngai tua chiang ro ti in counseling class chu alo kalna sa to chu alo ni a junk food ti hian engthil tha nge mo anei bik le atlom thlak hle mai ati buibuya kumthar ni chu an hmang zo ta a pami chuan Dino hlir ngai tua lain alo kal ta tak tak maya imbia ka du thu alo shil enge tu na taka soi tur inei ka khol ila du lova min be du lawa ni lom ni ti impa min alo zol ve ngat mai Dino chuan akuta va chelin ka thiam lo ani idu tokin min haw ro ma se ka thu soi tur hi ngai thlave photla tin alo ngen zui le a pami po chuan a soi du zong zong chu alo ngai thlak sak Dino chuan pami a chen chante a tel lova a hlim lo zia te le a ngai chen zia te chu a shil zela USA kalet le do ne moni katia lo mang tha che ka du ani ati chuan pamin mang tha mo alo ti wata ami tuetling ngal pam mai chuta Dino chuan kal turin min du nge ibula turin min du ti in flight ticket chu akeng wanga pami chuan ngun devin a in ngai to a hotel chuan anin hlat don si a anin hule kherangem angai don box si a kapi le pu tenien kumtinin kumthar ni hi kan lom thina tun kum chu nang nen kan lom dun ve ang ti in kalo swang to neu newa ma se a thleng ta si lo itel lo pu in pi le pu mangai tu ka nei thawani ma se tu na hei ilo let le a ikal bo tur thu min ron shil le si engril ru nge iput le ti in ticket chu chu ina pasom ta veka khoya ma kalbo to su kabula omro ti na chapta fai fai mai angai da mani ti asha chuan hlim takin alo ko a kalsana wang chuan ngai da madil non le January ni ni ani to a kumthar ni ni lo ma se antan chuan ni poimo le hlutak ani to don ani pami chuan u ta chuwa dora chuan va hmule in a chan puya wangin lom thua va shila u ta chuan in chale to emni tin alo zot let kalom tak zet min ngai sakna a ati chuan itan ko rengang ti in u ta chuan alo chang let ve a chuta me che pakhat lo lutin u ta chan hlui alo ni a tun hnaya anin bul hnaya alawin son ve ani chunu chuan fiamin iwa chelo to ve alo ti sok soka pami chuan pona tang chuan lo thlirin alo ni vurvura an pahnih chuan in koprem dei se ati hle chuti lain Dino po chu alo lang ve hlula pami pu te chu mu adu thu lo shilin
an ina hruai tur chuan a nge na pami erawh chu alo hlau thawng dewa mahse an tih tur tho ani awang chuan rem alo ti ve mai kut in kai rial chuan an kal duna in chhungah chuan an pu chuan hnah khawi te chu alo ti fai mek a pawnah chuan an han tawi khawmuang deuh na a in ti huai chopin an lut ve ta pami nu le liu ka te pawh an lo awm ve a apu chuan dinu te lo lut chu alo en wangwang pami chuan kapu hei hi ati laiin alo pot chata hei hi uta thiampa foreigner kha ani lawm ni tin alo zawt let dinu chuan kapu chibai Donovan a kania pami hi ka hmangai ani tin alo changa apu chu ngoi reng chuan akal ta dei meya pami chu a hlau thawng to dinu chu hori mai thor chuan ati a mahse ani la chuan alo du bik si lo pupu na chu silai nen chuan alo let le a dinu chu atin tarun mai pam inu min ti na zia kha isha chiang hle ni lom ni ti chuan nang po hian itinon ve le sakamo mi te min hmu se dan tur hi ishaim afanu le atunu in namdang pasala an nei min ti don ani chu ati lain peri in kapa ti su ti in khap avatuma nangkha pamikal sanin ramdanga ikala chuan tuna he pa hi ifanubula I thla zalen le amo ti in alo zawt let dono chuan kapu pami hi ka hmangai tak tak ani katina ngai lowang alo ti ve mel boka mahse pu bera chuan I hodon nge ka kap don che alo ti le bor mai ho turin peri chuan alo hui zeu zewa chuta liuk chuan apu silai chu avaban ta thut mai a in lot sa to si anin chu buai ta luai maya a topa phe chuan apuak ta pamite an ni lo tunge ni ta peri alo ni a adul chu alo thi zoi mai an hlau thawng hlom hle a liu ka phe chu a tap na samai kapu iwa swal ve ti in apu chu alo nom ve boka an hlau thawng lutuk chu an rita chel chul maya damdo in lama chuan rang takin an kalpui liuk po anu thi a hlau bok si chu a tap na samaya pi po in apu chu alo hau ve bok pupu na ero chu angoi ringa a in thiam bik lo ti ero a shat khop mai doctor ten peridin hun a that thu an lo shil chuan an lom hle a pupu na phei chu alom ber hial ome peri lo har chuan pami chuan alo buai pui fata keima wang ve kani tin ngai dam lo dil pam inu kani hi enge moi soile tin alo chang thunga alaka rel rudik lo pu a hmangai lo emo ati thina wangin pami chuan anu hne na ngai dam adil le a anu chuan akut chu lo chel sakin ngai dam di langai lo engtin nge ka shil fiang che o ka hmangai lo wang chi ani me alo vania alo ti ve thwaya ka shia lom kanu ke poin ka hmangai che ti in kwa chuan an tap dun tapur maya anu fa in kar chu a thata viawe liuk le api te ho po chu an lo lu sapa thil an le hlanin pupu na le peri chau chu an om afanu chu va bia in anaviawem tina vazota kati palani ti in ngai damadil zui peri chuan makalo te hle a nukul pur chung chuan chutiang sui su kapa alo ti zungzunga apa chuan chapsu ti in mit tui shu khulna tur chu alo pe a asama chuan alo chul sak heu mai chutiang thil alo thlen chu peri chuan abe seilok lo lutuka lungche tak chuan a chap zoi ya dino po chuan chutiang thil thlen chana chuan in ngain poi ati ve hle a mahse adu dan ani bik lo an pu chuan aril ru athak chu an be se hle anin kwa lai tak chuan api le apu chuan lo kala apu chuan lo pan hnain dino chuan imbiak na hun alo pe a pami bula chuan apu chuan a en kol tha in atina lowang chemo isha chiangem tina zota o chiange ti in pamina lo chang ani chuan kadang to lowang che mahse inu angkha chuan min kalsan ve su o ti in anin kop arem ti thu chu alo shil ve ta a
chutianga an inkar an pu in a pom ta chu an vai chuan an lawm hle zing ni chhuah hlim chuan tuipui kama pamile dino te chu an leng duna dino chuan thi a zungbun a or lai chu la chhuakin thadeva enkol tur chuan pami chu a pe a ma se ani chuan marita ani sia ka ti bawang ti ka hlau ti na lo hnara dino chuan pele in kanun ka kol tir chatluka lo ngai la thadewini enkol donia atia zungbun chu en chiang tur chuan ati a chung lampang a han en chuan my dear Donovan ti hi alo inziak kala zungbun chu la kangin dino chuan pami hma a chuan wangchangin a thing thi a pam min nei du angem tina zota don lom ni ti in pamin alo chang vata anin bun tir ta ngala chumini chang chuan ni tin chu an ta ni thar ni in himna le mal somna tam takin a hmuaka harsat na le natna tam tak tok thin ma se mangai nei na phwar tla chuan lautur enge om to chuang angle a top ta reng mai a invaya chunga kan lom hle mai dino le pami mingin in mangai thar le luai luai ang o drama thara kanin hmule cheu donia bye bye vekule